thilmak tak tak te pakhatna uilu pahnih nei Indo pui pahnih na zo nuwa khan Russian scientist pakhat Vladimir Demikhov chuan taksabung hrang hrang te thlak dan tur zirin enchinna a beina sa hle maya enchinna nei kum hi sangkha zakua somnir thanga sangkha zakua somsari inkar vel khania kol tuarin mung cholai vel khani ome Demikhov chuan mihring taksabung hrang hrang te chu thlak thei ani aringa chu a hlotlin thei le theilo na ha fiata ni enchinna chu thildanga ani hmasa enchinna chu ran vul zinga mihring te naiber tur pakhat uya tangina zir tanta ni he enchinna a be ma hian kumsang khazakwa pariata dai to khan French surgeon Dr. Alexis Carrelale a thui hruai American psychologist Charles Guthrie te chuan hetiang hi anlo boi pui to ni enchinna te po anlo nei to thina Demikhov chuan kumsang khazakwa somni pariata khan thil nung dang ramsa pahnih te taksa abung hrang chu azaya an taksa peng chu inhman trom dunin pakhata a chantir thei thu alo ziak towa a thulo zia to angin a thui hruai te nen mihring ran hul zinga pakhat uya tangin enchinna chu an nei chhota ni an enchinna chu a hlotling thokhat viau maya mason na po an nei chho zela tichuan kumsang khazakwa somnga palia chuan an tumang ein ui pahnih te chu an zaya ui pakhata an chu ata ni heta ui pahnih te hi an taksa chung lama om an pumpui te lung te thisen te thin te le adang te chu inhman trom tura siamin lu pahnih le taksa ko chung pakhat ring don sin nungdamin ano siam chuak thei ta ni enchinna ne ni hian Vladimir Demikhov ale a thui hruai te chuan khotual ui pakhat German Shepherd a hminga tan Brodiaga tia an phua sakle ui te chi a hming Savka ti te chu an hmanga Savka zok hi a ngonga tan chumin Brodiaga ngonga an huwa thunga Brodiaga taksa le ko chung chu an ni pahnih te hian anin trom ta ni hetia an zai hian darkar thum ne achan velai hunan hmang nge chuti chuan hlotling takan zai zo nuwa chuan Brodiaga le Savka te pahnih hian hriat nan neya an mu theya an lem theya anin thei boka amai ro chu an ni dan tur dik tak khuanu siam dan ani miau lo wangin an chunga har satna haron thlengta Savka zok chu an zomna laya chuan thisen kal aven dan dik tok lo wangin an zai atanga nilia boral ta ni Vladimir Demikhov ale a thui hruai te hian an thil zir le enchinna chu kumsang khazakwa sumruk pariat nulama chuan an lo du tok chho ve ta an thil zir an top san ma hian enchinna hi voisom ni le pathum lai an nei hmana hetianga an thil zai nei zong zinga ladam rei ber chu kumsang khazakwa sumruk pariata an zai ania ni somthum le pariat thleng adamani heta enchinna nei ania damrei ta berte taksa chu kumsang khazakwa somriat pariata Rita's Museum of History of Science anda anni nge ni Vladimir Demikhov chuan athil beile echinna hanei thin chu a hlotlin pui thokhat viau maya tichuan kumsang khazakwa somsaria tangna thil zirle enchinna nei zong te chu atop san zui ta ni The Mummified Vampire Heart he chanchin hi ihreto ngaim kumsang khazakwa som pahnih malama United States of America rama mi somni chuang tual thina le vampirism mishing thisen dot aron lar tak chiam trum kha khati hunlai mi vampire August di Lagrande alung kha troi theilowa da thatania United States himlam rama chuan a chan chui fia theilovin mithen khate chu an khuang cher bo mai thina chumi wang chuan aram chung chu hlaunain tuipui phonang maina soi hlupa a chanchin an hresatli ani mai lowa mi somni chuangin an nunna han chan pha tual thattu chuan ami tha te reng tu ma mu theilo turin aram hnoya chuan a the thang fai leng mai zela mi bo tam takte chanchin chu hriat zui tura talowa American mi puite chu hlaule thlabarin an khura an nun chu an mang tri hle mai boka
August D. Lagrange chu US kho pakhat Louisiana khodai fe mun pakhat farmhouse rosan to mina an tlo po bak lowa chuan aruk theyang bera kho sa in bu khuara he farm chunga D. Lagrange biruk na thlam hi kongpui atang point mel somni paruk chuang don la ya hla nia afal channel nol hle ni in le khuwa tanga mihring te chuak thin ramakalte luyakalte sapela chuak te farmakal thin te khualzin te kongakalte le adangte chu chinriat lawin an bo min der zela mi bote chu an chanchin le chinchang thomri wa hriat tu le mu turam ngai lawin an bo mak zela tuyat la hlum turin luya an ruang mu ani ngai lowa aram sa se hlum turin an taksa thememo mu tur la om ngai hek lowa chumi ni awang chuan thunei tu lamte point angai nan hrelovin malak zui dan tur ber po an hre thei lowa ani na taka chuan chumi bote reng reng chu bo ruaka an tham ral ani ber mai chum khat chu he farm omna hian papakhat kala akal hnu atang namna chin hriat lovina bo pil le ta mak mai le a hnu fe a taksa chu mu chuania hreihriam takmanga a taksa chebun nuai mai hmu nia chumi hnuwa vek chuan papakhat bo ve lein angai te te in a hma ruangan chhar to ang bokin hmu ani ve le ta mihring thina le tual thana che hrang hrang voi somni chuang in hnam hnoi le mo phur tua ngai ania he pa po hi hreihriam takmanga chebun ani ti hriat hreihriam takmanga chebun ani ti hriat takin a taksabung then khat chu chhar ani ve le ta ni ti chuan mihring taksabung chu mu ani tanuala chung taksabung remrum mai te chu hreihriam taka chebun an ni hlom vek maya tual thattu hian ami tha te reng reng chu tunge an ni ti hriat thelo turin satal na hmuna sasa somang mai nan taksa chu a chan 5 zela chuwang chuan taksabung an mu te chu tu taksa bernge ni ti po hriat chua le thei an ni to lowani chuta tang chuan tual thattu chu chungmuna nge chuna chengin abiru ni ti hriat ani ta ti chuan he hmuna lo cheng reng August D. Lagrange chuan ami tha te thisen chu lo do ta chawa alo ring thin po ni ma na asua sual rong bol na mun hi tarlan tawngin Louisiana khopera kholian lo tak mai nia chunglai cheng te le mi then khat tei tholeng le inti thoveng toraram chuak te chu eng khosoi set set lovin aram sapelang main alo se ta chat chat mai thina ti chuan tual thattu ni kholo tak mai chu alu lak sak nei tumin an vele ve ta thunga Roman Catholic pui thiam le doi thiam te chuan be tha chu an tuma awmna farmhouse chu an pan ve ta tham tham mai lo cham chu an tum lo kher maya pui thiam le doi thiam te chuan mi thi sen do thin tu August chu thangi an tuma avi hlumna tur thing mor zum sa an keng tel boka doi thiam chuan a thiam thin mangin D. Lagrange chu omze nei takin han beya ti chuan har salu tuklo ol sam view boxi lovin August D. Lagrange chu an thatta an thing mor zum sa keng chuan D. Lagrange lung ve lama chuan eng khosoi set set lovin an vitlu ta thoi maya alungan vi zota ka chon reidam lovin a phu tok le a chan tok chu pekin lo om ve ta ni D. Lagrange chuan chak view lo ma se khovel chu chua san lo ngai ve ta ti chuan lo thei lovin a tharau chu thla liam ve ta ni pial ral khokong khar kik dot dot torin pui thiam le doi thiam te chuan an tir liam ve ta ni pial ral ko chua pu pola hmena a thiam thu sei ve chu angai ngei om sia eng tin tak hanin soi fia ve ang mo August D. Lagrange an tha ta ka lung chu troi thelo tura siamin von that ania ok thinga tanga siam thingrem te inchis nga sang inchis riata zaw le inchis som pakhata saya da that ania kumsang ha ko som pani kumde mi to chu troi thelo binan siama von that ala ni renga anda that kum ngai toin tun thlenga that ta ka alo la om reng mai chu thil mak ta ka ni tin kan soi sak theyang chu The Venetian Vampire Italy rama Venice ko pui mar chaklama thierka lian lo tak Lazareto Nuovo muna ahu hova mithi phumna mass grave chuan me chepakhat lero chan manga aka no saklu ro ro chu mu chuania kumzabi som parukna liam ta khan Europe rama ripuya leng chi maya
chu ripui leng chiam chu Venetian plak black death an tia kumsang husanga somsari panga tanga sari ruka aleng chiam maya mihring nunna singa chuang te mewala chu mithi te chu a hu hobin thlan khata an phum khom thina Italy ram khopui Venice huam chunga ringot po mi sangkha zanga chuang an theia ni tin mi sa chuang an thiji angania Venetian ripui hian lenaram bi kemo shrut bi khoi mo hanei boka he ripui rondar chiam na le he rilena bulpui bera hian vampire te wanga ni an ringa amaka tamman thia arap thlak em mai ni ti chuan Venice khopui tanga mel ni chawala thliar ka lian lo tak mai Lazareto nuovo muna chuan ripuya wanga thi te chu an phum khoma chumi hmuna mi thi te an phum khomna thlan chu an hai hongta ni ruro zinga luru pakhata chuan lero chan hmanga aka hno sak an hmutanul maya chulu ro aka chunga lero chan an hno sak le an se be tir vo mai chu mei chia lo ni engwanga lero chana aka hno sak bik nge ni ti mithiam ten an zer chiang le ta Venetian ripuya wanga mi singa chuan thina phena hian vampire te an omanga yania Europe rampum puya rileng wanga thita te thlan sangkhaja thuma tanga sangkhaja sari te me umai chu nasa taka rokle suwa samania thlanan hai honan suwa samchiam chu du tok mai lovin mithi te taksa chu nasa taka khoin an taksa peng then khate phei chu a thlon pheng phung mai hloma hemi wang hin nasa takin chu Venetian plak black death ripui chu adar zual pha thlan chunga ruang then khate chu thi chiang lo le anung chunga phum nin an lang bok medieval hun lai khan thi theilona dan pakhat pui thuna thila rin dan mak tak mai an neya mithi to te taksa an khona pona chuan damreina le thi harna uma mithi te ruang ti troi tu ber bacteria chu mithi te ka tangin aron chuaka chu mithi khona puan aka zona mi nge ya chuna chambanga chulai tak chu ei turani chumi chu aneni chuan an thi har pha ta thina ni ti ngai dan ania chuan phui thona a thlak tak chuan ringa mitam takina rukin mithi to ta thlan chuan hai honga mithi te khona puan chu an ka hno nan le ei taka an nei ta chumi wang chuan stroud eater ti ania chumi hnuwa chuan khopui chung ko thlera te hanwak chuak le thina chu chuna sale zolin ripui chu a the dar ta ni phung vel an soyang mai in ripui vei chu an tam ta tul maya azwal zapui violent hlo an tiang mai mithi chu an pung ta thur mai ni chu wang chu mithi ka tanga hri che chambang an hip lo nan tin mithi te ka chu an kam kaw sak ta thina an ka tanga hri che chuak pona a chamban lo nan le hip tur an nei lo nan an ka chu an kapar ta khep thina ni chu tiang chuan Venice khopui thliar kar Lazareto nuovo muna me cherwang pakhat chu lero chanin an lo hno sak ni ta berin alang ani chu The Umbrella Man hi President John F. Kennedy tha ani lai mun pakhata ron ding tunge ni ti hria zui tak lo ni hliap ron khumwu mai nia President John F. Kennedy tha ani lai hian The Umbrella Man an ti mai le the babushka lady an ti chu thalak chi sang an lang chu maya tunge an nia khoi tang lo kal nge an ni ti tu te mai nan hre thei lo wa chu wang chami tam tak mai mak ti a hlo ni nasa taka chui le ngai ven an ni pha hiala mitam zok ngai dana po an ni pani hi President John F. Kennedy thana in nam noi le aru taka inrol vea an ngai thlumi amai renga kan soi tumber The Umbrella Man po hi mitam ber ngai dana chuan President thana ain nam noi ngei nan ringani a chan ber po President thani lai hian khuwa thiang hlea ni hliap khumna hun le hmuna tu mai nan ruat lowa chutianga ni lai ani hliap dum lian thalel lol mi pakhate ron khum bik chu makti a hlo ta viau mai ni anrin dana chuan President thani lai President tha ani le ni lo ron fin fia a hmuna ron en dik tu le President thani na tura signal petu ni turan ngaya tin President kha silai voi kha chau ka ni lovin mun san ve tanga silai pani manga ka an ngai bokani President John F. Kennedy ka phlum tu an pulian man
Lee Harvey Oswald ta chau khan kap lovin midang pakhatin khoi hmuna tang moin president kha aron ka ve ni an ringa Lee Harvey Oswald ani lo zo silai dang aron ka ve tu chu the umbrella man ange hi ni anti ani anrin dan le ngai dana chuan the umbrella man a hian ani hliap ron ken mang hian president hi ka pan nga ya ani hliap ron khum parvuk mai chu ni hliap satli ani lovin achilai ka pu theya an nga ya ani hliap mor chu akuang po silai barrel niin chumi mang chuan president chu akap nge an ruata president ka hnuai hian rang taka in sa sengin mu thelo turin apil bota an ngai ni ber mai ma se he umbrella men hingun taknan chui zui ta zela an lorin dan le an ngai dana president John F Kennedy thane nam noi vele ani hliap an lorin hlelte chu adik lo ni na langta kum sang kha zakwa som sari chawela US House of Representatives chuan president twal thina an chui dan an han en thalia umbrella men po chu an chui zinga tel vein an hre chuak thei ta hlu maya tu dang ni lovin president thana mun Dallas khua warehouse manager kongsom pathum mi Louis Stephen Uit alone reng mai Louis Stephen Uit hian JF Kennedy pa US ambassador to UK Joseph P Kennedy chu angai na lovin ai lo le maya JP Kennedy hian British Prime Minister Neville Chamberlain manakna Hitler chungchanga a policy a koyangilin andiklemo po atranina thlob bur zela anina taka chuan Chamberlain hian Hitler kha atlona ni ber mai chutia JP Kennedy an Hitler chungchanga Chamberlain manakna athlob zela chu LS Uit hian alo ngai theilovin alo hoviawani ome chuti line Chamberlain hian ni hliapa ngai nain ani hliapa aming hial chuan tirin akalna le omna pianga akeng ni mai omin a hol chuakna salneya chuwang chuan Uit hian JF Kennedy pa omlo alom lo ema wangin hemini hian Kennedy pa JP Kennedy TLC na ni pa fomin ni hliap dum lian thatak khelo keng kherani ome the umbrella men chungun taka chhuani hnuin miswale twal thattu mani lovin JF Kennedy pa JP Kennedy lo ngai na lo tu le chumi TLC na ta na ni hliap lo khum ve kher Louis Stephen Uit kumsom nga pathum warehouse manager Dallas cheng alo ni reng zo kani chu tin he ni hliap hi JF Kennedy twal thina nen inzom na nation lovin ral thuam lam nen po in kai hnoina hanei hek lowa ni hliap satlia ve mai lo ni zo ka ti chuan the umbrella men chu Dallas khomi pakhat ve mai lo ni JF Kennedy thina nen inzom na reng nei lowa khokhat padang dai ve takani ti chiang taka fin fia ani ta zo kani